atuk zing ha chuan siau tuwi mu adu wang shim shimin lingan siau tuwi chu avakola zinglam klasa telpui ve turin ava somngot mai siau tuwi chuan a peilo hle a she vyang ma se lingan breakfast le sak atiam ta ka chuan anyal le thei bik talo class bana lingan siau tuwi chu alo tiam to angin breakfast chu alei saka eng emo soi dunin linga chu siau tuwi le liang huwa te in po tak zia angai to in athik ru le a do ma akir le nuwa a roommate te chuan siau tuwi chu aduani chuan engtine motak malawa turin anlo fui chutiang ani lo chuan midangin an chu sak va tur thuan sui boka linga chu a in ngai to vungvunga a roommate te thu soi chu dik don viawin a sheta a malak vat angai ti a sheta siau tuwi birthday a chuan lingan dormitory light mangin pon lama siau tuwi lo mu thei turin happy birthday ti aziaka chu arwa manna a hlotlin theina tur chuan jiangin engkim sheruranin pona siau tuwi chu alo shwai chuakani linga aron langve ngala an classmate zong ten an mulai ngein siau tuwi chu present a pe a siau tuwi ngai tuana a chuan thil sang ron lang zut zutin engtiang han tur nge ti po chu a hrathiam lo hle doma alet le nu chuan thil thleng le atun hnaya linga dan danglam talutuk chu angai to chhun zoma ti chuan online na a thil ton le dan te chu ziakin zona azot ve ta roi mai online atang vek chuan azona te chu an ron chang supa an soidan chuan ano panla ya tanga a thian lo ni to chu adu chho chan ni in an ron shila chung zong angai to chuan siau tu in linga chu a pe hel chan ta ni lelama linga thung chuan mai the ani lo ti a she chiang mai si a muang changa siau tu I chu pan tumin lunch ei puya a som chuak nima sela hun lo lutuka liang huwa aron langle thuta siau tu wi chu a photography project a puina aron dila siau tu wi po in alorem ti ve ngal mai nakin dewa chuan pona an omlain yinzi an siau tu wi chu aron video calla university chu nuama ti le ti lo te le a hun man dan te aron zotani chutia an inbiak lai tak chuan jiangi alo in rol wata siau tu le linga te chu thian ang chau an ni to lo thu te soin an hlimdun melutuk ti in chanchin chu alo shil zungzunga chu thu chuan yinzi a chu atina in kolpo chu ati top ta mak mai ani nakin dewa chuan siau tu wi final exam atana a in buat sai theinan lingan library a ashwaya ma se re lo te a amut hil santa dai mai siau tu in linga mu hil mel chu du ti zet chung hian a en renga anara piai sakin a kai thole ngal chuti lain an shed haulovin tu emo hian linga mu hil lai chu athla an lo lak saka social media a post le in siau tu wi ero an crop dai siau tu po in thalak chu a mungal thuaya ama an crop kher chuan ati thin urani linga birthday a thlen chep to awangin siau tu wi chuan present atan scarf pher sak adua chumi tur chuan a thian nu somin dora amamo lein an chuaka nima sela aril ruput mang ang chu lingan apu ve em ti chu ala chiangam chia chuang lova tin a scarf pher po chu apa tan ada le ta zogani linga birthday zan chuan an thian tenen an in mukhoma midangin present an ken sup laya siau tu I berin engma a ken lawa wang chuan midang ho chuan an fiam zui dar hlom maya an chai zui na sat ema wangin siau tu I po chuan linga chu dora shwain present chu alei sak veta a an pani chuan an indu thula in shilton chia lo ma se an dana chuan an ril ruput mang chu thian ang chau ani to lo ti chu an in she ve a an dan chumidang po in an she thiam vek to ani thasik chula ron thlen chuan siau tu wi le linga te chu an ho ve le ta a wen hui chuan linga le siau tu wi te dan chu lo she thiam mai in an pani chuan e rong bol dun turin chaukalama a dun tir deuh kher boka siau tu wi nu le pa te po chu an fanu an mu chuan an lim kher mai university a akalna a chuan ngai zonga nei ve to le to lo te chu an zol ngal thoaya
ma se siau tu heroin an nei lo thu ashil lela ma alinga chu anu le paten siau tu laka aril ruput mangdik tak an zo ta hlol mai linga po chuan siau tu wi chu chian ang chau ni lawa angai na thu soita a tin anu rodna angin siau tu wi chu adu thu shil nge ya tum thu soibok anu le pa te chu an lomin an phur hle a nima sela an fapa mi zia an hre chiangin ngai zong ala ne ngai lawa wang chuan siau tu wi thin lung chu a ne thei chiangem ti chu an lo thon pui berani semester thar an tan rolin siau tu wi chu liang hu an nen project pakhata an boi ngal le an zo nuwa liang hu an midang zong chu an chwa thei thu shilin siau tu wi ero soipui du anei thu shilin a chel khomwanga liang hu chuan siau tu ril ru chu halo ngai dik lovin adu ni in in sha a han chai vel chu atum alo ni a dan chu siau tu in nui za thlak a ti hle a liang hu chu adu chin ei ngai lo thu chiang taka a shil tlang chung po in liang hu chuan du tok mai atum lo siau tu wi chu khoi lui atuma van nei thlak takin chiang ngin siau tu wi chu alo zong mek hola lu atum chu chung lama tang alo in kaltlat man mo takin a thian te a kol ngala thil dan chu a sha tir zui chung lama thung chuan siau tu in top tura angen lom chung po in liang huwa chuan to patum lo linga le a thian te an ron thleng thuaya linga account heka social media a thumoi lo tak post tu po kha tu dang ni lovin liang huwa nge ya lo ni engtin ti de mo hola chuan lu thein lingan liang huwa chu aron khoi ngala siau tu we chu a chan chuak thei ta ni siau tu le linga te zanri an kil dun lai chuan lingan siau tu we chu khopuya competition anei na tura chuan zui ve turina soma siau tu we chuan a hnial zeta ma se linga an indi khongai kha kwal vel ta ka chuan a hnial le thei talovani zana chuan khopui market a te kalin an leng chuaka an inkar boruak danglam to si an na soi chwa chia lo na chuan boruak a tiri hle a an lai dun na sa thin hle ni hotel a chuan siau tu wi chuan jiangi thil pek chu a han honga a be sei lo lutukin laundry a lo ni siau tu wi chu a thong hle a chu tiang thil in pek te chu tia angai twa lai tak chuan lingaron lutin siau tu wi sam chu aron shruk ro saka chu hun churem changa la in siau tu ne na chuan aril ruput mangdik tak chu a shil ta vekani siau tu wi chuan chan mai dan tur po a shilawa alai lutuk chu anui ringot maya chu chuan ani po in linga chu adu len ve ani ti alan tirani siau tu in arum me te ne na chuan linga nen official taka an in de to thu chu asoya nima sela suling it chu alom vak lem lo linga po in arum me te ne na siau tu ne na an in ngai zon thu chu alo sui ve boka jiang it chuan in ngai zong thar te dan chu chek takin a en thina in ngai zong pa ngai an lo thu shirin midang in ngai zong ti anga ve turin arona siau tu po chuan jiang i thuron angin a dan chu thlaka me chengai zong nei dang te anga sui taka han vel te chu atum veta a nima sela ami zia ni miau lawa wangin anui za thak bi khata ati ang chuan linga chu ve zel ma se aril ru takero chuan siau tu wi chu in thak dang lam lutuk lo turle ani na ang chuan jok sela aduani linga rum me te chuan linga chu ngai zong te ne na hun man dun poimo zia shilin siau tu wi chu chol mangazin pui tur te in an rona lela ma siau tu le jangi te chu andom lampana an kalain jesi an siau tu wi arun kol thut mai engthile mo shilin jangi ne na engma soilo turina cha athu soi ang chuan siau tu wi po in chuan lam siamin jangi chu akal san ta thut jiangin jasia chu akol vele ngala mase jasia chu siau tu inen an in biak me ka wangin a betlang theilovani chumitlai chuan lingan siau tu wi chu pa kalen dun puya asoma mase siau tu wi chuan mi tu emo mu tu ra nei thu shilin a man lo thu in lo chang lingan tu nge ani a zo chuan engkem shil tamai lovin mi pa ani thu chau chu ashila chu chuan linga chu ati thlaphang ve deu
asom na siau tu in anol mai baka ami pahmu tur po chu tu nge ani engma asoi fia du lo wang chuan ama chu siau tu in adu vak to lo ani theima yangem ti chu angai tu berani a nima sela siau tu eroin jasian jangin ne na in puana tumna a chuan puya tum mai zo kalonia jasia thuruk chu asoi chuak theilovani nakin dewa chuan siau tu in jangi chu do thrilin lingan me chedanga kopsan thu asoya jangi thian rim lutuk chuan siau tu wi chu zuin linga chu wa hau shep mayatum nima sela awa thlen chuan thil engkim mai chu ruwa man lok vek ti a muthiama jasi an jangi chu wa pan nain adu thu chu ashilta a jangi po in lom takin alo pomani siau tu wi chu anu le pa te nen video callin an in bia a anu le pa te chuan ngai zong emo handu ve deu te emo anei le nei lo bok chu zot le in siau tu wi chuan anei lo thu bokin a chang le a chu chuan lenga chu ati vui ve deu hleka ma se siau tu wi chuan engke ma shil tlang ve kani chuan anu le pa ten pasal nei tura an nor le cham tur thu soin lenga chu a hnem ve le thei ta chawani ni pui chol an nei vela an hole a linga chuan an inkar puan zar chung changa siau tu wi chu a chai reng thina nuam po atiani tum khat chu linga ruma an omlain in ngai zong te ti thin ang chu ti ve an tuma thok le khata apa in kong khar aron hong ta thut mai siau tu wi chuan alem chan mo chu a on vata linga nen chuan an in hauni om takin a om thet maya an inkar chu thubreng an tumani chuan an nu le pa te shat lovin mundanga an in mu angai thin don ni in alang nakin de fa chuan wen huin siau tu inu chu awa mu a fiam thu ti tak deuh si hian chung khat ne mai tur an ni thu te chu a soi puya siau tu inu po in lo man thiam ngalin chu thu chuan atilom le a ma se a pasal laka chang ala zep thlathung anina taka chuan an panni in an fati om dan chu an lo chikin an hrethiam dai to a ti chuan an fate panni tel lovin zin chua an rota a siau tu hi pa chuan a fanu ama chowa han nu chia chu a she viau mai ani an nu le pa ti an zin chua hlanin lingan romantic deuh devin ro man na alo siam ve nge nima sela a ro man na piang mai chu a hlotling theilo siau tu wi chu a chung te an ni lo le a classmate ten an ron tlo reng maya hunan mang dun thei me ulo ani ber linga po chuan ti thei vak an nei lo ti sha in sha thiam atum viawa ama in ina chuan a om deuh tlot mai ani darkar engemaw zat mai do thei taka anga nu chuan siau tu wi ne na om dun na chance an nei to do ne mo ati man to nima sela siau tu wi chuan jangin nen movie en an tum thua soile a lingan kalve adila chuan siau tu in girls night out ani thu soin mi patel ve arem lo thu soi thlat mai boxi linga tel lo chuan a chuak ta a nima sela awa thlen chuan jiangin jasia po alo shwai ve reng ti a muwa siau tu in na chuan alo soi thei ngil dai ani siau tu wi chu athin rim lek leka a chan chu mi pa shwai rem lo thu an soi dun to awangin linga kalve du em po anar pha kha ania a in thiam lo rulutuk chu nuam tak po in huna mang theilo a ho nuwa linga chuan jesia lan na thalak alo mule sia alung oi lo lutuk chu siau tu iron ho vela engwanga kalve phalo nge ani alo zot wata siau tu po chu in soifia in an in hnial zuya relote a linga chu ngai damadil ringota lungnur deuh hian ina alu santa daya linga po chuan ati lutuk deuh ni in a in shele siau tu ite ina chuan vakalin she omti mel deuh hian ava om vela siau tu e po chuan ati swal te chu she chuakin relote a an in rem vele ngala linga chuan siau tu winena hun man dun theina rem chang adabreng lelama anchung te po chu in lampanin anron hove meka siau tu pa chuan linga pa chu chakde wakhal turin alo norve chen bok vandoi thak takin kan changtu nu le changtu pa te in kis don lai tak chuan anchung te chu anron thleng tamai an fa te thil ti tu ma chuan bidang zong chu an lo phurin an lo lim viawa siau tu pa ero athin rim le an pani chuan an om dana wangin a hau shepa
chuta ama ti lo midang zong chuan an fa te in kar chu an lo shavek to ti a hriat phei chuan a thin rim zual hle a engtiare nge an in ngai zon to a zo chuan siau tu wi chuan khakhat po anatlin lo thu in a lo chang ni khat chu an university ya tu emo hian thu soina anei dona siau tu wi chu kalatum lem lo ma se chiangin thu soi tu tur chu tlangwal mel thadewani tur thu soin siau tu wi chu kal turin a min the shama chuta arin lo lutukin thu soi tu chu tu dang ni lovin yi chu na lo ni athu soi zo nu chuan lingale siau tu wi te dormitory a omte chu zanria a e chu apuya chuta chuan lingale siau tu wi te in kar chu a she zuyani ye jona chuan anno panla ya changa lingan siau tu wi laka engte ne motak feelings alone nei dai to ti asia thiam reng thuwa soi chuaka siau tu in entrance exam anei dona abeidon em laya lingan fuina thu lo wa thon tura angin thuwa soi chuak bok athu sia chuan siau tu wi chu a thong le a linga chunga chuan alom hle nakende wa chuan ye junan linga chu a falin akawa a graduate nuwa a company a thok turin a som an pania thodu na chuan ra thatak a chwa a be se thu wa soi zoya a som na chu linga po in lom takalo pomin chu hun chu a nga hle thu wa soi ve bok ni khat chu jiangi le siau tu wi te chu video assignment su turin an chuaka ni ma sela thil thadeu han sut mai tur an she theilo chuta an van ne siamin kan ti don nge an omna achanga hlavak lova hian accident alo oma bike khal tu tlangwal chu jawani in Peter pakhat nen an lo boyani thil thlenga chuan jawa chuan thiam lo na nei lo ma se thiam lo zo ka pu ni in police kota an hlan ta thowa ni ma sela siau tu wi chuan atum reng wang po ni lovin an camera chuan thil thleng chu alo cover hlo mai tunge thiam chang jok ti chu chiang takin alang vekani jiangi le siau tu wi chuan thudik tak mi ten an sha theinan video chuan posta a an be selo tak main an thil tia chuan professor chu alom hle maya midang po an ti anga ti ve tur chuan a fui bokani an thil ti chuan siau tu wi chu boina a thlen tran tatlat mai jawa chuan siau tu wi chu a be se tatlat maya an university a te vakalin alo nga greng chin siau tu wi chu adu thuwa shil ta phong maya ma se siau tu wi ero in chiang takin alo nara ngai zonga nei to thu shilin ami mal nun za saka zui to alo turin angen tok mai ani chutia chiang taka anol chung po chuan jawa chuan top san mai ala tumlo linga thleng chuan avo zui ta thina chuta chia chuan linga po in siau tu wi chu ata ani zia asha tir ve hlaka tul ti ashetani siau tu wi chuan linga hne na chuan jawa chu enga ma ngai lova om tir mai turin a shila chutia siau tu wi atong mol lai tak chuan lingan a fop ta thut maya siau tu wi po chuan eng ma asoi chun zom thei to lo chumin hu chuan in chung bung rozor na an lu duna an mahun vel te chu ngai to in siau tu wi chuan engkim mai chu halei vek adu to maya chumini vek chuan lingan alati ngai haulo an pani thalak chu posin mi zong sha turin an in ngai zong ani ti chu apuang zarta a athil post chu siau tu wi pa po in alo mu ve boka afanu chu message aron thon ngal siau tu wi chu thataka in en kol turin a cha man mo taka thil ti lo turin a shilbok lingale siau tu wi te in ngai zon thu chu adar ngal thwai jawa po in alo she ve bok nima sela chuti chung po chuan beidon mai ala tum chuang lova siau tu wi thin lung ne phet chu ala tum fan mai ani ni engemo zat nuwa chuan linga chu ye ju na company ya internin a omta a chuta a lo mang chuan yun hai tv station siau tu in azir chwa huna na tho adu na mun bul nai maya chuan apartment alei thei thwaya a chung po chu siau tu wi du dan ang vekin a chei thabok ti chuan siau tu wi chu internet chuan a surprise a athil ti le angai tuana a sen na zong awang chuan siau tu wi chu alom tak zetani kumkhat aral le nu chuan jiange le jasi ate chu an lo in chen to a jasi chu an in chen na chuan a ngongin atwar na vele a siau tu wi le jiange ero yun hai tv station na internship anti ve meka
nima sila siaw tu wit chuan mel hriat tha ani velawa wangin midang te ain du sak lo zoka atang fo mai department head lamten midang zok chu an du sak zel mai si a chudin mun der thong taka wang chuan yun hai TV station a angetin a thok thelo mayang ti chuarin om ta le chuti lain yin zia thung chu ramdanga idol group a telin debut lotling takaneya China a ale chep to tu siaw tu wi chu shilin yun hai athen vela a shatir le tur thua tiamani lelama linga po chu ye juna company ya angitina thok to a project meeting an nei zuwa Jessie chu vabia in jiangi ne na an bo ruak te chu azota chumi nu chuan a thian pa wenu ya chu restaurant changkang dewa thutna pani lo ho sak turina cha wenu ya la chuan siaw tu ne na an in mu na tur ni in alo ngai ringota siaw tu wi chu vabia in linga ro man na te chu alo vashil thota siaw tu wi phur to lutuk chuan a thian te dress moi deuh mai chu ho in a in siam ngala chuti lai takin lingan aron kol siaw tu wi chu do ma lo valet le a ama lo ngak lo turin a cha tamaya chutia lingan arwa man na thak deuh thut chu thethiam lovin siaw tu wi chuan reservation chungchang chu azota a chuta linga chuan meichia ni lovin mipa mu tura nei thu in alo chang siaw tu wi shil hailu tuk chu linga apartment na avakal le a achian pa ne na chuan linga chu tu ne na in mutur nge ti tele enge ro man na an nei ti te chu avazot nima sela chu pa po chuan engma alo shebik lova siaw tu wi chuan linga ron ho hun chu alo ngak top mayani chutia engemo chen anga nu chuan linga le Jessie te chu an ron horwala linga chuan Jessie ne na travel a project a an thodun thu a soifia thuaya nima sela siaw tu I chuan Jessie a morwal chuan a thin rim thar le chan thatak po om si lova a thian nu a then ngot na chan chu zotin a thin rim na zong zong chu a soi chuak ta veka linga chu lo in rol du viang ma se siaw tu I thin rim a mu chuan engma soi ngam lo du to ka an nuwa Jessie chu a in soifia veta a jiangi chu thena du big lo thu soin ala mangai tak zet thu a shil Jessie a ho nu chuan lingan siaw tu wi chu aruma shwain riak turin asom lingan a chai reng bok nen siaw tu wi chu azam chle a chuan lam chi sang sang siamin atopa linga chu adu dana ti turin a shil ta top maya linga chuan siaw tu izam melvel chu mu nom atile in nei nu thlenga anga tur thu soin siaw tu wi chu hlau thong lo turin a shila in kwa rialin kum khata chuan an mu hil dun tani graduation ceremony atana in buat se na an nei lain suling I chu stage chang atla pal hlo mai ake atliaka anno panlaya chang to a in nge em lo ni ma se siaw tu in suling I chu dam do in a ompuin a in kola anti fo dan angin an in nya le ngal char char mai bok nima sela suling I chuan aril ruput mangdik tak ala soi chua ngai lo chu a soi chuak veta a linga adu na te chu a bo vek to thu soin nil om lo le huwa thala takin om thin ma se linga nen chuan thin lung taka alom pui thu shilani lelama Jessie chu university campus a chuan vakal velin jiangi nena an hun lo man dun to te chu angai to aleta jiangi chu angai tak zetani tlailama chuan lingan siaw tu wi chu akar thar nen aron shwai nima sela nual mel zet hian an company in project pakhat an lo thua soya chu vele siaw tu wi chuan ti phurtumin lotling tur chuan lo cham changa omangai thu shelin athiam ang tokin linga chu alo nem ve a chumi nuwa lingan siaw tu wi chu Jessie nena an in mu na restaurant a tho khana shwaya ache zia vela tang chuan a propose don ni in siaw tu wi chuan lo ngain arukin zungbun chu a zong ngat maya nima sela zungbun reng renga mulo ati taw chuan an ho nuwa linga chu aruma mudve po a phal talova chuan lam chi sang sang siama ruma lu atum po chuan siaw tu e chuan alo chhuatir lezel atu ka chuan Jessie an jiangin nei let le dan tura linga thu ron ala a
linga chuan confused mai hian alo tonto atang ti dan tur alo shil zela nima sila a engama chu a hlo tling theilo chuta linga chuan Jessia chu ama atanga chuak ti tak tak na nen beile turina shila linga thuron ang chuan a che chuak le ta jiang chu propose to min a inbuat sai na san le a lelama siau tu wi chuan shelok lo ang takin jiang chu len chwa puya alo som pona ante hoi velai chuan midang in propose tur an omnia an hriat na lama chuan phurjet mai hian an kala chuta avathen rwal chuan ama zok chu propose ani don ti a sheveta chia Jessia a murwal chuan athin rim thar le a akal liam tur chu Jessia an umzuin kumkalta a an in dei chung khan an in karting he tura a be vengai la uzia a hria chwa thu soin jiang chu ngai damadila inglai po a ngai reng thin thu a shil bogani atira jiang chuan lulul chwa a hantum zeta nima sela Jessia thu soya chuan nem le ngalin channa ala pek mai theilo thu ero ashil siau tu internship ti chu atop chep to a an boss kirzet mai chuan atop nan nadang pele in siau tu wi chu viewers ten an ngai hlu deuh tur mi hlotling takemo mi poimo tak interview tur zonga kom turin atia chumi tur chuan siau tu i po in ris la in achian ye juna chu a interviewa clear tu te chuan ye juna episode chu an ngai hlu in an en na sal le a an bossin adu sak em wei ani episode ai ma in a hlotling dai jok bok nima sela an boss kirzet chuan a fair lo thu a soita tlata wei ani nen chuan in el thale turin chona asiam sakta ru mai siau tu mi chu athin rim tak zet to chona chu apom chiang le a anuwa athin rim na zong te chu linga shil vekin linga po chuan chu in el na chu ma chon turin a lo fuya alama atran tla thu a shil bok siau tu hi po chuan hoi sen na le tumru na anei bel sot maya ne na achang nge yang ti aring thlatani jiang le Jessia te chu an chuak duna chuta chuan jiangin Jessia chu ama aya sanga aman nim theizok ani chuan trans apek le tur thu a shila Jessia chu alom khermai chakpo achak nge boka nima sela jiang chu achak lo der zok alo nia achan chu Jessia nen chuan omdun le adu ve tho wangani yin zia chu annalama wangin China a alet le to a mitin mai chuan an shevek ti turania rin phak ba ken alar to ani shed log haulavin siau tu wi thona office a chuan na awangin an ve in mu a yin zia chuan siau tu wi ringot chu ko win angai sakle wei ani thik lutuk chuan office a chuan thu diglo pui a the dar zuya nima sela omzia omte chiam lo waisen takin yenjia chuan chu mona thok mi chalang tak te hna chuan siau tu wi that zia le a professional zia te chu a soi cham chi mai ani an na bana linga chu siau tu wi shwai turin aron kal siau tu wi tho pui te chuan abial pa mel that zia an mu chuan an thik le atu ka siau tu wi jing tho chuan abul loka linga lo thu reng chu a muwa linga chuan du tak tia kovin kumthum lai mai an in ne to thu te chu soin a han chaile phota ma se siau tu wi chuan an la in nei lo ti chu a she chuak le ani lingan siau tu wi chu an nu le pa te video a entira zanria lokil hovin an fa te in hwalwa tura an du thu te chu an lo soi hodar dara an lim le chuta lingan siau tu wi chu meeting a nei thu a hriat non tir le a chu vele siau tu hi po chuan yenji anena meeting an nei tur chu a hre chuak zok mai manmo takin a chenghal loka linga chuan in beng dai tura lo shilin in siam masa zet turin a cha yenji anena an han in mo chuan siau tu wi chu an meeting a theingila wangin a fiam zuya alar to zia te chu soin a chian te pahni chu a han in ti thei khum don vel thina an pathum chuan chian thatak ni chun zom zelin yenji a po chu a hna awangin azin chuak le thuai don ani kar enge mozat aliam hnu chuan chol la yin linga le siau tu wi te chu an khwa a an hole a in an khen chuan linga nu le pa ten an in chu an lo siam remin
lingbo an a lo hlana a fapa in choi moina adon zong zong te chu thatakin ada khom veka angai hlutak zetani linga le apa te in zom na po chu a thato hle a ti chuan chung ko thalak nein tun tum chu siau tu wi po an zinga telve a linga nen chuan kut in vuan rialin alaya an thudunani zana chuan lingan siau tu wi chu in fiam na hmuna a hruaya athin lunga thuam zong zong te chu soi chuakin zungbun abun tir veta linga chuan siau tu hi laka feelings aneina are to a annau panlaya changa hun an man chhodan te chungai to in siau tu wi kyanga chuan athamwan na amutlata englai poa akyanga oma ven him thlat chu adu berani kum engemaw zat aliam le hnu chuan siau tu hi le linga te po chu nu le pa an lo ni veta der mai an in hmanga in na ero a thuk tial thunga an fa te chu om po an om man me ulawani hun rem chang an ne apiangin an leng chuak dun thina an sul hnu te chu fangkwalin an lo len dun to fo thin na hmuna ngei mai chuan du tho takin an info pa in hmangai ton na le in rin ton na ne na malam panzel turin an intiamani